hun rei tak nuwa video thar karon siam dona chuanin mithmul thanna karon soi dona chuan kan mamo tur hi ingredient pahnih chiania artui le Vaseline ani ole chuanin artui kha chu engpo vareng ma engpo kha man the chan Vaseline so kan mamo dona chuanin Vaseline sen nei lo chuanin castor oil te Mizoram kha chuan a om karenga tian te po hai mang thei ni mo a thale zo kan ni Vaseline ain chuanin so in duang zat in mit nur kha chu kha hei atam lo ta chuan chan artui kha chu a vai te khan ti la so nia chuanin a om ang zat khan in tia chuanin Vaseline po so om ang zat tho atlang puin 1 teaspoon hi to kan rin chuan te hai chokanga anem vek thlengin a som vek thlengin chok do ni chuan ka sele do chu hei zamut do na in mit hula khanin hnoinga mascara brush luin nei chuan chumi chuan mascara in hnoiang in hnoianga ani lo le kuti kutpon hnoi thea kutain hnoi chuanin in min hula khan tian in massage don tian in massage anga in hnoi tanga tiang han chuan in mit lei o englo arut atang a aliar thleng englo khan hnoi rak tur ni mo chuanin hei ka mai te bola men rei hi thalo em ti ron soi ngal du boka chuanin he video hi milo share sakanga milo subscribe sakanga chuanin chu adang indu le pon iro sai zel to ngam karon siam le chan to do na chan chu sai kher po ngai lo hanin indu chuanin in lo ting nge don ni o